Chibai leh vek ule, tun tum kan video chu ka thian tha em em te pahnih Pu Vanneih Tluanga leh Pu PL Liandinga ten Literary Award Mizo Writer Association atanga an pek lawmna tlem ka lo share duh cheu a. He award hi kum thum dana pek a ni a, tun kum chuan Pu Vanneih Tluanga leh Pu PL Liandinga ten an dawng ta a ni. Anni thian dun hi tleirawl tet atanga ka kawm thin an ni a, tin nupui pasal neih hnu pawn kan la inkawm chho zel bawk a ni. Pu Vanneih Tluanga nupui pui hi ka thian tha em em a ni a, kan tleirawl lai atangin an inneih hma atanga inhria kan ni. Tleirawl lai tang tawh a ka inleng tlangval te an ni. Pu PL Liandinga hi US ah lo zinin kan chhung min rawn tlawh a. Nuam takin hun te kan lo hmanpui tawh a, Pu Vanneih Tluanga te nupa pawh US ah lo zinin min rawn tlawh a, hun nuam tak kan hmang ho tawh a ni. Pu Vanneih Tluanga leh Pu PL Liandinga ten award an dawn nia an thusawi tlem ka lo share lawk ang che u le. Vawiina chawimawina kan hlan tur te hi kan puang tawh a, an chanchin te pawh kan ngaithla tawh a. Thuziak hi. Tih dan phung kan nei a, a hma mite ang tho a ni a, kum kum hmasa lama mite ang chu chu kan chhiar ang e. Thu leh hla tha a Zofa tichawmtu chawimawina Pu PL Liandinga thu leh hla tha taka Zofa tichawmtu hi chawimawi phu mi chhuanawm a ni. Mizo Writers Association in a buatsaih thu leh hla kutpui vawi 70na Vanapa Hall, Aizawl-a July ni thuk 23, 2026 a nei a. Ngaisang takin he chawimawina hi hlan a ni. President leh Secretary ten an sign a, he chawimawina hian cheng 50 a keng a, tin tar rem la chang lo te pawh awm thei a ni tih thilah file a dah that turin hemi copy hi siam tel a ni a. Chuan Pu Vanleng Tluanga kan ko ve tawh mai ange hei. A thu in ang vek a kan chhiar tawh lo vang awm. Chuan remchang ka lo la ve leh lawk ange min sawp chiah tawh lo na a. Kan indin tir ni chila kan indin tir ah khan inlam chhuah loh engemaw tawi awm tu engemaw zat kan nei te pawh lo ni a. Chu chu khawngaihin i lo ding teh ang. Nichina. Vawiinah hian lawmthu sawi tur ka ni a, hetiang hunah hian min lawmthu an sawi thin tih pawh ka hria. Amaherawhchu, ka chak ber erawh chu vawiina ka ka award dawnpui Pu Vanneitluanga chanchin hi sawi rawh min ti se la, ka phur ber tur a ni. A lehkha ziah te tun hma atangin hmun leh hmunah kan chhiar a, nula kan rim ho va, kan seilian ho va, Kan infiam a, a thiam zia leh a phu zia ka hriat chian avangin vawiinah hian ka sawiawm taka min an ngaih ai hian a chanchin hi sawi theih ni se ka chak khawp mai. Hei, Pu Bilal Thangliana hnen atangin award kan dawng a, a lawmawm ka ti a, ka lawm tak zet a ni. Thu leh hla chungchanga lawmman kan dawng ve a nih chuan thu leh hla ngaina tak tak hnen atanga dawn hi kei chu a hlu ka ti a. Tute emaw an nih nan sa a san avang emaw, an office a ropui avang emaw a an hnen atanga dawn ai chuan thu leh hla ngainatu hnen atanga dawn hi ka lawm zawk. Tin, he award hi phu lo ka inti a, award hrim hrim hi eng kawngah mah hian ka dawn ve turah ka ngai ngai lo. Min award an dawn hian ka lawmpui a. Dawn ve tumna rilru hi ka nei ngai reng reng a. Kei chu Mi lawm zawng aia mi ngei zawnga thuziak thiam niin ka inhria. Mi lawm zawng aia mi huat zawnga tawngkam chhuah thiam niin ka inhria a, a tum pawh hi ka tum deuh reuh a ni. Tun hma atangin lehkha kan ziak a, hei chu heti hian ti lovin la chuan a huat a hnaih deuh ang mawle tih ngaihtuahna te hi chu ka nei ve. Mahse, ka kuai kawm chak lutuk hi ka insum zo ta thin lo va, a hei ti hian ka inti leh phawt mai ang a, khat ti lampang kha chu mi ngaihdan leh khawvelin awm a tih dan ang hi chu ka kalsan leh phawt mai teng ka ti a, a uat hi ka rilru a awm ve ngai lo reng reng, ka dawn turah ka ruat ve ngai lo. Chuti chunga award min han pe hi min petute hi ring em lovin a chuan ngaihtuah dan dangte pawh nei thei awm e. Amaherawh chu kan Mizo Writers Association President leh a hote hi mihring thei bik nei lo, midang itsikna nei lo nia ka hriat avangin a ka rilru hi a thlamuang ve chawp deuh mai mai a ni. Ka rin dan tak chuan Pu Vanneithuanga hi pek an duang a, a a ni ringawt tih chu an tiang a, kei hi min kai tel ve mai mai em maw ni aw te hi ka ti deuh rum rum a. A uat leh ka lehkha ziah dan hi inmil lo deuh tlat hian ka hria a, ka insum theihna hianin a tlin ve lo a, ka thuziak hi khawvel ngaihtheih lo zawnga kaihkawm ching niin ka inhria a, chuvangin a uat hi ka lo beisei ngai reng reng lo va, chutiang beisei ngai reng reng lo ka nih avang chuan ka tan he a uat hi a lawmawm zual a ni. Awle tunah chuan Pu Vanneih-Tluanga la phuah mawi em em mai, a hmangaihna a lo ni tih hla i lo ngaithla phawt ila, hemi hnuah hianin amah Pu Vanneih-Tluanga thusawiin a zawm ang. tih atangin bul tan ila a tha mai awm e. Mizo Writers Association lehkha Pu PL Liandinga leh kan thenrual tha lo kal khawm te inzavaiin chibai ka buk cheu a. A tak takah chuan he lawmman dawm tura min tih a ka hmingin han lam khan phone a min han hrilh khan ka phu deuh zawk tak tak a. A chhan chu ka aia u eng emaw zat hi kei aia phu hi awm hian ka hria, upa saka tur ni se ka hmaah hian awm hi la awm hian ka hre deuh tlat mai a. Chuvang chuanin ka rilru pakhatah chuanin a la hma deuh lo maw le tute emaw hi a tute char suit phawi an sawi ang deuhin emaw ni phawi khalh hi kan nei mai awm mange ka ti a. Chuti chung chuanin a hun a thleng ve a niang chu maw ka lawm tak zet mai a hei ka nun hi ka inchhut thin a Pu JF Laldailovan ker Kodema a tih kha ka nuih thin a. Ka ni ta chiah hian ka inhria a, kan thian pakhatin nang hi chu i hreuh thuk lem lo na vum hi chu i chhuah ve nual a ni min tia. Ka dik hmel viau hian ka inhre bawk a, chutiang tawk velah chuan ka inngai a, ka thatchhe em em a, ka hmachhawp tam tak hi chawsaina kangdai an tih ang deuh hianin Tih lova kalsan ta ka ngah a, tlanchhiatsan ka ngah em em bawk a, tin, ka nun ka in en let hian ka chang lo, ka ṭan teh chiam pawh hi ka hre lo. Hleuh thil ni ta se nun hi ka nuam tih chin bak pakhat pah hi ka hleuh lo. Tin, intihsiak ang chi zawng hian nun hi ka thlir lo hrim hrim ni hian ka inhria a, chuvang chuan ka nawi em em tih hi ka inhre ru reng mai. A dawt leh ah lehkha ka ziah hian a bikin article ang chi thupui kan bei thla a. Keimah zawk hian ka nuih ta tlat thin a ka thuziak hi a tawpah fiamthu a chhuah hi ka chak a, a thupui kha ropui tak pawh ni se keimah lamah hian chu chu a awm tel tih ka chiang a, nichina ka hma Pu Pia Lianing a sawi ang deuh khan khalai te kha han kawih kul ka chak em em na avang hian thu thenkhat phei chu a thupui ka thlak phah hial thin a, chutiang mi chu ka ni a, tin, U Liandinga nena han inkhai khin tur kha ni taila ka ngaihtuah thin a, Arabian Nights te kha tuman an chhiar dawn lo hian a hriat tih hi a hriat lawk ka ring a, mahse a volume khan a let peih a ni. Khatiang khawp thahnem ngaihna leh peihna mai bakah chhelna leh tih luih tlat peihna ang kha keimahah hian chuan a awm ve lo. Khatiang nun kha vawiina kan chhuan ber tur leh nun tihlutu hi niin ka hria a, a chhuan awm ka ti a. A bikin mi tha, mi hlu, mi dik, kan ram leh hnam tana mi tha te zawn chhuahah te Pu Liandinga khan a thawk tha. Entir nan Rokunga, Oil of the Century an tih mai hnu lamah khan Mizoram pum leh Mizoram pawn thleng pawhin Rokunga hi a hla phuah thiamna mai bakah Mizo hero hi chantir ang u titu a ni a. Vawikhat chu khutah ram hla takah kan zin a, kan ding a, American hlapui an hnam hla kan sak zawhah khan kan awmah kut dahin Rokunga hla kan sa a, Aw nang kan Lal kan Pathian. Chumi kan sak chhung zawng chuan ka thianpa Pial Lianding hi ka ngaihtuah chhuak. Chutiang khawpa kan ram leh hnam tana theihtawp chhuahtu vawiinah kan chawimawi hi lawmawm ka ti a, a kan min sawi miau a kan sawi tel ve a nih chu. Mi tul tak angin ka lang ru reng a, thenkhat phei chuan pa buai tak a ni min ti a, buai nih tak hi chu ka duh bik lo va. Tul ang hian ka inlantir a, amaherawh chu fianrial ka chuh fo vang zawk a niin ka inhria. Thil tam tak hi ka bihruksan tam em em a, thil tha tam tak tiamin tun hnaiah ti tawh mai la kan nun zawng a sawi chuan Lengzemah kum 25 chhung. Hringnun te eng eng emaw nunphung kaihruai thei thil kan chhuah tam em em a. Mahse a chhuahtu ka in en hian ka bo ang reng. Khatiang mi kha ka ni tak tak lem lo, kaihhruai ngai ber ka niin ka inhria a. Tunge maw ka nih le hi ka inti hnuhnawh. Literature ah phei chuan ka san loh zia in hria a. Ah, mi in i ni min tih hi kan ni ve chawpchilh mai mai ni chho dawn hian ka inhria. Tichuan, Pathian hian min voh bik em em in ka hre bawk a, ah, ni lo se hetiang dinhmunah hian ka ding lo vang. Ah, ka pian tirin thla thum mi pawh ka nih hmain accident ah ah ka thi ṭhelh a, ka nu in eh motor bracket in a min delh tur kha ka nu kawng zawk a delh ta ai ti mai ang, chuvanga dam ka ni a. A tak takah chuan ka pa hi vai nun nuam ti a ni hman a, Assam lir hming leh Indopui pahnihna kha awm lo se ka pa hian Mizorama lo chhuah leh hi a tum lo tih hi tun hnuah ka hre chhuak a, lo chhuak leh lo se nupui a nei nawn leh lo vang a, ka nu a nupui hmasa thih hnuah nei lo se ka piang lo vang. Tin, an inneiin fa neih hian tum tawh lo tih hi an diary hlui ka en atangin ka hrelh ru leh vek tho a. Chutianga piang palh chu ka ni a, Pathian hian heti tak hian min han chawi chho hi chu a mak ka ti. Ka nun ka enin ka nupui tan pasal tha tak hi ka ni ngai lo. Ka fate tan chhungkaw pa nih hi ka tling lo em em. Mahni chhungkua meuh pawh bihruk san duh mi ka ni. Chu mai ni lovin ka thu leh hla phenah hian ka biru deuh te pawh hian ka inhria. Chutiang mi Mizo Writers Association ina kan hming te min han lam chhuak ve vawiinah hun tha tak mai min pek mai bakah min han chawi mawi hi ka phu lo tak zetin ka hria a, ka lawm em em a, in zavai a chungah lawmthu ka sawi e, ka lawm e. Lalparin chhantu mi fel te chu lei ropuina ten a ti buai ve lo. Lei run ngai lovin tual an leng e, an nun hlimna thu in a hril zo lo, an lawmna thu ruk an hril seng lo. Paite lei mi thawk te chu i hria e, mahni chakna ring khawp ve awm duh te, thei leh tling in ti engmah dang ngai lo, lei ropuina ka nel leh rinchhan te chu. Awle khati zawng kha tun atana ka lo share leh theih cheu chu an ni a, Pu Vanneihtuanga leh Pu PL-a thusawi te kha in lo ngaihthlak a, in lo enjoy ve ngei ka beisei. Thank you so much and God bless.